MGKP inkhawmpui 2028 Hnahthialah nghah a ni dawn. GKP Hnahthial Coordination Committee in MGKP inkhawmpui 2028 thlen an dilna chu MGKP Executive Committee ten ngun taka ngaihtuahin an dilna hi pawm a ni a. Hnahthialin MGKP inkhawmpui 2028 hi an thleng dawn a ni. Ehe nu, MGKP inkhawmpui 2028 hi kan dawl dawn a nih hi. A nih chu a va lawmawm ve aw, kan dawl ve leh thei hlauh tur chu. A va lawmawm ve tih a, 2008 a kan dawn ang bak kha hmain kan dawng tawh mi? Dawng tawh e a, 1971 khan kan dawng tawh a, 1981 ah khan kan dawng leh bawk a, Chu chuan naupang te te KNP kan la nia, 1992 khan kan dawng leh bawk a. Chumi tum chuan hei i pa te nen hian kan usher ho nghe nghe lawm. Bui, kuan hi kum inkhawmpui atang hian alawm i nu hian min lo star tan, a lunglen thlak ve ang reng hle mai. Awi, awm loh loh. Ka star hmasa che maw hi ti ve ziah suh. Dawt a ni hleinem, a dik reng alawm. Enteh khu inkhawmpui thalai engemaw zat te pawh khi khawmpuina hian an lo inchhar phah ve teuh ang, khawmpuina inchhar te hi tha deuh asin. Mahse pa, hnahthial chu hmun nuam deuh hlek, inkhawmpui kal chak chhanna tur ang kan nei vak bawk si lo a, mi hian rawn kal peih dawn mi? Pui, chutiangah buai duh teh suh. Inkhawmpuiah te chuan thlarau lam hlawkna hi lo awm beisei tur, a hmun nuam tih vel mai mai te lo buaipui te chu a ho em mai. Tin, a thuhlimah hnahthial hi hmun nuam, hnahthial aia hmun nuam dang hi Mizoramah hian a awm bik chuang lo. Hmun nuam a nih hi hnahthial hi i nu i nu pawhin nuam a ti em hi. Ai, a nuam lo ka tihna lam pawh a ni lo va, mi han hip tur ang hi kan nei tam lo sia, palai te an rawn kal tam lo ang tih ka hlau alawm. Aw hei tunah palai tam tak lo kal turin sawmna kan siam mek alawm, an lo kal tam em em ang. Thlarauva an thau haw hnuk theihna turin thlarau ruai te kan buatsaih ang a, a tisa pawhin an puar em em ang. A thil phei chu hei kan van nei a, Pu Chera leh Pi Khami te min la dampui a, anni hi TKP dinna tura rorel member zinga mi kha an ni a, an hlu em em a ni. E, i rawh maw? E, Pu Chera chu i lo lang hlawl a, kan lo sawi lai mek che in, lo kal rawh, lo kal rawh, lo thu rawh. Ia, be lo rel em i a. E, i va nalh reng reng rum le. Rel lo e. Hei, 2028 a MTKP hnahthel in kan dawn tur chanchin kan lo sawi a. Bawi hi TKP dintute zingah pi khami nen in tel thu te kha ka lo hrilh alawm mawle. A nih chu le, TKP chutianga 2028 a khawmpui dawn leh tur a nih chu a va lo awm dawn. TKP chu tui zawng ve tak a ni a, lung a leng sa deuh ruak mai a. Ngawi teh, englo in i ti teh ang. Hei inkhawmpui palai ho khu 2028 a hnahthial MTKP khawmpui a lo kal vek turin sawmna han siam teh. Hei TKP din laia a dintute zinga la dam tlem te zinga mi a a awm chhun pali te zinga mi nia han sawm teh khai an lo kal duh ngei ngeiin ka ring. Awle, a hei palai ho zawk zawk te kha kum 2028. Thalai khawmpui ah chuan lo tel ngei ngei turin ka sawm tak meuh chuan a damrei thil thu ni mah sela kei pawh la dam zel ka tum a, chuvangin in rawn kal ngei ngei a kei pawh rawn kal ngei ngei ka tum dawn a ni. E, a tha hle mai, nang meuhin ei sawm chu an lo kal ngei ngei ang khu, nula thenkhat phei kha chuan rawn hmuh ngei ngei che an tumin ka ring a ni. A inalh bawk sia, nula ho khuan an star tlat chein ka hria. MTKP inkhawmpui 2025 palai zawng zawng te, Thalai Kristian Pawl Hnahthial Coordination Committee hmingin chibai kan buk vek che u ni. TKP Hnahthial Coordination huam chhungah hian bial pathum, Hnahthial South, Hnahthial Bazar leh Hnahthial North Pastor bial te awmin tunah hian Unit 11 kan awm mek a ni. Hnahthial South Pastor bialah hian Unit pali, Peniel Unit, Model Unit, Lungleng Unit leh Chanmari Unit te awmin member 1044 an awm mek a ni. Hnahthial Bazar Pastor bialah hian Unit pathum, Bazar Unit, Venglai Unit leh Kanan Unit te awmin member 495 an awm mek a. Hnahthial North Pastor bialah hian Unit pali, Electric Unit, Electric North Unit, Thiltlang Unit leh Denlung Unit te awmin member 190 an awm mek a ni. Thalai Kristian Pawl Hnahthial Coordination Committee chuan MGKP inkhawmpui 2028 hi hlung leh nuam taka hman a nih theihna turin tisa leh thlarauah nasa taka inbuatsaih kan tum a, tawngtaina nena theihtawp min lo chhuahpui turin kan sawm che u a ni. Tin, Pathianin min awmpui anga MTKP inkhawmpui 2025 palai zawng zawng te chu MTKP inkhawmpui 2028 ah hian lo kal vek turin kan sawm bawk che u ni. Kum 2028 kan thlen hma loh chuan Pathianin min hruaiin min veng anga Hnahthialah inhmuh theuh kan tum dawn nia. Krista leh Kohhran tan.